zirlai zong zong te chi bai vek ule voina hian kum tluang bu pol ni zirlai kha kan zir le dona ngun devin in lo ngai tha anga zirlai bu nei phei kha chuan in zirlai bu te kha in lo la chuak anga ka chhir la hi in lo en ve zel don ni o voina chuan zirlai som pasari na kan zir dona kan zirlai thupui tur chu lalpa mi veng tu ti ani hei hi davida fakna hla ani a sam number som ni pathum na kha ani abu chung tu na kan chiaranga karon soifi nga zel do ni o uluk devin in lo ngai thadonia chang khatna a chuan lalpa chu mi veng tu ani a katla cham lowang aum zia chu pathian chuan min ompuin min veng tlat thina chu wang chuan du bel eng ma ka nei lowanga engkim kamamo min petu ani si a kha kha a zia chu ani chang ni na kan share le ang ani chuan lo bet hring dup muna te mi bo tir thina chol na tui kama te mi hruai thin pathian chuan kan mamo engkim a hria a pathian ring tlat tu kan ni chuan hlim na le thlamuan na te min pe zel don ani kan mamo apiang te min pe a kan mamo omna a te min hruai thin ani ti chuan nun ha dam na min pe thin ani chang thum na kanun na hi mi siam that thina ama ming awangin felna konga te mi hruai thin mi hring te chuan har sat na sang sang te kan tok thina dam lo chang te po kan nei thin ani kan har sat na te le kan dam lo na te chu pathian in min ti dam thin ani hetiang hian sual setanan sual ti tura min thlem po in pathian chuan chu kan har sat na atang chuan kong dika min hruai thin don ani chang li na ani thi na hlim ko ruam zo ma ila thil thalo reng reng ka hlau lowang nang ka hne na i si a ital tum le itiangin mi thlamuan thin ani kanun hi top donin lo thi don ta po ni ila pathian chu ka hne na reng dona chu wang chuan eng ma hlau ka nei don lova pathianin ka hlau te chu min hne sakanga min la kian sak zel don ani changa na mi do tu te mit hua ka ma a hian do kan ibua sai thina kalu hi riak ithi to a kanova hian aliam renga pathian chuan min hotu te le kan mel ma te hua amal som na tam tak min pe a arong bol tur atan min thang to boka amal som na tam tak siar sen loin min vur zel don ani chang rukna mathei lovin that na le ngil nei na in ka dam chung zong hian mi zui zel anga ti chuan lalpa ina kum khua in ka rengang ka dam chung zong in pathian that na le mangai na in min kal san don lova kum khua in chatua anin pathian hne na van rama kom ve don ani tuna kan lo chiar chuak le ngun dewin in lo ngai thadoni o lalpa chu mi veng tu ani a katla cham lowang ani chuan lo bet hring dup muna te mi bo tir thina chol na tui kama te mi hruai thin kanun na hi mi siam that thina ama ming awangin felna konga te mi hruai thin ani thi na hlim ko ruam zo ma ila thil thalo reng reng ka hlau lowang nang ka hne na i si a ital tum le itiangin mi thlamuan thin ani mi do tu te mit hmuwa ka ma a hian do kan ibuat sai thina kalu hi riak ithi to a kanova hian aliam renga mathei lovin that na le ngil nei na in kadam chung zong hian mi zui zel anga ti chuan lalpa ina kum khua in ka rengang kha kha kan zirlai ani a kan ngai thak that le that lo te en chin na tan zo na kanin zo tang pakhat na tunge min veng tu pahni na tu in nge chol na tui kama min hruai thin pathum na
engin nge min thamuan thin palina kum khua a kan omna tur kha khoya nge he hla thu davida fakna hla hi en lova soi chuak thei turin in lo vong vek donia o ni tin kan nuna har satna eng po kan tok ani po in pathian thamuan na le ompui na te kan chunga alo thleng zel don ani pathiana chau hian thamuan na le chol na om ti hi kan hre reng donia o